Kuman nula ho kha maw Singapore a rawn kal tum ho kha in pi ten that chuan tikhan awm mai mai ru ka ti duh cheu nimahsela in rawn kal duh tal anih chuan ka leng chhuah pui dawn cheu nia rawn kal ru. Ka hla thar, ka hla phuah thar chu kan sa tawh dawn a ni. I hmangaihna puar pawleng min hlan zawng kha bawihte, ka di bawihte. I phatsanna silfen in a tuam mawi thinlung palai thlik thli dir a kan e. A kan e. Sirva te iangin a thlawk sual e, a thla ki a na em ni le i hmangaihna ka tuar zo lo, tui bai ka hawp ta nge. A thunawn a mang an thlak I zun ngaih hi ka zuam mawlh lo, ka zuam leh si. I phatsan a silhfen chuan lu a ti hai rauh mang e. Mahse pum zawng zawng chu naute a ni lo. Tunge naute chu dah le? Minister leh doctor ten engtin engtin maw? A chhan a hre chak hle mai maw? Mahse. A hnung zui a rep inzir tak tak hi ka duh. Lilzo ah. Lilzo ah. Rilru kut hmanga in ang kan inkawm engkim kan hmu kan lawm. Kha kha ni mai. Lilzo hi ka ngaisang tak mai ang. I sam tawh kha ram i sam tawh na mi. Mu rawh naktuk in khawm i ngai. Hmeichhia in mi za a mutpui khan enge mipa ain a nep zawk na? Awhaw awhaw Tiang zawng hian awhaw ngaih a tawh hot teh. chho e topic. Tala pakhat hi chahbi chi hrang hrang za in hawng vek thei ta se, chu tala chu tala chhe tak a ni ngei ngei ang. In kalh nan pawh i hmang duh lo ang. Mahse, Chahbi pakhat hianin tah la chi hrang hrang za hawng vek thei ta se, chu chahbi chu chahbi tha tak a ni ngei ngei ang. Guys, biak tur ka nei lo tlat mai, ka mu phawt mai nge. Engpawh ni se zaninah hian result puan a ngai a, top three result kan puang ang. Mizo Idol season riat a top three a inhlangkai mi pahnih ka puang hmasa dawn a, chu mite chu Emmanuel-a leh Lalneihpuii Neihpuii te an ni e. Kan lawmpui e, Emmanuel-a leh Neihpuii te kan lawmpui tak zet zet a, top three intihsiak turin an lo inbuatsaih leh nghal ang a, tha taka he intihsiakna hi Lo hlen chhuak tur pawhin duhsakna kan hlan a ni. Awle, tikhan mi panga kan la nei a, zaninah hian top three ah hian hmun awl pakhat chauh awm tawh a ni. Chuvang chuanin Thakima leh Dinsanga te kan thlah hmasak a lo ngai ta a, khawngaihin microphone kha kan lo pek theih chuan result ka puang dawn. Hmun awl pakhat chauh a awm a, judge ten uluk taka intihsiakna an en dik a, mipui chanvo vote te lakkhawm a nih hnuah Mizo Idol season riat top three a inhlangkai chu Dawrpui Vengthar tlangval Zomuansanga a ni. Ale Zomuansanga kan lawmpui che a tikhan backstage lamah lo va phei se. Ruihhlo kalsan turin i chak tawk. Oh hello i i maw hemi phone nei tupa hi ka hre duh a chu chu a ti bo a i hre em hei wallpaper ah hmang che a. Chuan i number hi dah lang nghal i hrem chu chu kan rawn call tawp che. In mu vek tawh. A zo tinga zah daih ang maw? A zo a zai lak loh lai ni mai. I len hunah i nupui hmeltha deuh i nei ngem? Nei ang ka ding. Ni lo pawn nangmah. Ka a vanga chu upa tawh em kha. A pawi engem ka upa tawh sia. Pawi lo. Oi ka nui a za. Oi ka star che tih hi hria la chuan maw in ti thei dawn lutuk in ti thei dawn lutuk sik hria lo mai che. Sazulian na zawng hian dep an thiam vek kher lo. Tu sawi nge? Tunge a? Zahmawh hi mah chauhin sual a ni lova, a hmangtu hman dan a zirin a sualin a sual lo thei. Nuthlawi kumhlun pasal nei tha leh pawh kha a pasal kha a duh ai khan a lo nei teh deuh aniang, a thiante nen an titi ni khuain an zawt a, inpa inpa tah chu engmaw sap tawngin a hming i phuah te microorganisms a tia. Deuh chhulian ho ka u te ka chhungte pawn chhang tawh suh chu tih kha ti an ti tho na chungin ka thiante pawn chhang tawh suh tikhan awm mai mai rawh min ti tho na chungin mahse kei chu mi chapo hi chu ka thuah ka chhuah thei thak lo min ngaidam rawh u. Tuna Singapore made nuthlawi fapali nei hi maw min hmusit deuh tur ram ngah deuh nu kha tuna a hlawh a thla khat hlawh khi Ka kar khat hlawh tling lo. Chu pawh kei chu kar tin ka off. Ani chu thla khatah vawi hnih vel bak ka off lo. Min ngaidam ro Singapore a awm te ka hmuh sitna cheu ni lo mahse kan tawngkam ang hian mihring chu nung tur. Miss fa neih hma in fa nei hma in duh lo ami? Ui youtube ah ka rawn sawi vek tawh kha ninawm e. Sawh thiam loh chuan thun buai duh suh. Ah, vansang a thlawk turin i inring em? Steering ka vuan a nan kei min ring a, chu mang a thlawkin kan leng anga, hmun tina awm mangin kan za len anga, hetah, sawtah, khitah, khutah. I hawina lama piangah chuan in ring mek i hmu ang ka, tuna chauh thlak i hah dam dun ang rimawi chunga zun zam a fang, hetah a duh dan a lam ngam nawn fo tura zawng chang tla. A bik pawh ka feel tawh rap tha Hring nun hi lo harsa reng bik lo a nih dawn hi Chhiat ai vak teh nalh le. Min awm hlawm lutuk. Mo thar hlim khat atangin ka tha chho nghal an tum a, tlai lamah lah ni se ei rawngbawl pui ngai an ti. Min awm hlawm lutuk len pawh len hman loh reng reng hetiang chuan. Bial Pathian rilrun a sui lunglen tiang reng hi chu maw kum pawp ila dam vek zel. Lawmthu chu kinah min hrilh leh dawn nia. Welcome. Baby, quote of the day. Lasi chu ni lo mah la ka min ti lasi. Ha? Anal. Oh Jessica, quote of the day. Ka pawn lam dum mahse ka chhung lam a var. Yeah! Oh Cindy, quote of the day. Be better than yesterday. Yeah! Anal. Oh Jojo, quote of the day. Dutu ngai du la tu pung she. Eh! Oh Zuri, quote of the day. Zu sai la ma chu ni lo mah la ka thin na mai pe. Ah, Ziri, quote of the day. Ka chal ai ngal chu rawng kal teu. Ouch. Arun Reng, quote of the day. Dum hle mai la ka sek tho. Yeah! Oh, oh, Sandhya, quote of the day. Wai wai a mi ni i zu na ka wai ka wai mai. Yeah! Oh my secret of the day. Hi, verse nang i verve. Yeah! Didi quote of the day. Sualin min thlem thin, mahse ka tlu ve nga lo. Zanglenna damdawi ei ve a, a hnarah chauh khan a thawk leh rauh sia. A thianten Pinocchio Pinocchio an ti sup sup a. Tuchum chu zah maw sawi dawn lo. Relationship in break up avanga rilru na leh mang ang au thawm ka hre hnem em mai advice ka peng chu. In bialnu emaw in bialpa emaw in then a nih pawn tap reng reng su. Hun a rei emaw an hmelchhe duh lutuk a ni tak tak. Dik tak chuan hausak ka chak hran lo ti ti ho te pawh hi hausa thei dinhmun an din lo vang te pawh lo ni ve thei. Hausa thei dinhmunah ding ta sela, a kei chu ka chak lo ve ka duh lo ve tiin hausakna chu an hnawlin an hnar fithla thak ang em aw tih te hi ngaihtuahna a lo awm thin a ni. Do khawngaihna ka rawn dil chu. Ka fiamthu te hi in man hlawl lo a nih chuan khawngaih takin lo comment tawh lo mai rawh. Chapo na lampang ni lo se zahmawh sawi a lar tum hi mi hi in rawn ti teh fo a, zahmawh sawi lo pawh hi talent tam lutuk ka nei. Insawngkawr toys ah phei Chapo puina tham phei chu tling lo mahse zahmawh sawi loh pawh hi talent tam lutuk ka nei a ti a ti Bungbut te Inkoki chhuan te naupang dawlh te. Chuvang chuan ka fiamthu man lo ho hi chuan a ngam chuan rawn comment leh ro thenawm pi thuam hi ka kap parh tir dawn che Sarcasm in man lo em mai nangmahni tawp hi in su kak Chuti kha ti zah maw sawi reng a mawi lo naupang hmuh atan a mawi lo naupang mi naupang vin thawn hi ka hna a ni lo in duh leh in fate ka veng mai rawh. A mawi lo chu ti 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 a mawi tih leh a lawm ho in kan sawi a ni mai nang a mawi in ti lo a in lawm ve lo a nih chuan lawm lo group ah va ti luh la eng nge kha teh mi kha ka rawn sawi dawn hur bo daih dawn. Tia rawn tho nghal ang che. Ninawm! Thih rau rauah silai a inkah hi a zia phian awm e. A tirah a sa pup a, kan dai ruai ruai a, kan thi mai a ni, a ti. Khaw pakhat ka bial pakhatah pawh min hnial nasa lutuk a, pa pakhatin min do nasa a, min hmusit em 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 a. Sela, engmaw ti tiin kan inkawm kan inkawm a, a hmu ve ta hlauh mai a. Chuta kan hnim chu ka chiah rei hret a ni. A rawn chhuak leh hi a inphih pawk pawh a, Pu Sangphu Baila ni maw? A nuam ve khawp a si. Messi-a jersey darkar chanve chhung lekin an hralh zo an ti, a ropui hle mai. Zokhuman bai bing em khat minute 15 chhungin ka hralh zo vek a ti, a ropui ve tho. Kum engza nge pasal neih in? Pasal nei lo a thi hi ka hlau a mahse kum 28 hi chu ka duh dan chu ania duhtu ka nei nih chuan i nei min ti mai thei mahse ka hmu zo bik vak lo ania ni riat vel. Hur chu hur tur, hur tuk lo tur. Mizo te kan vanneihna em em mai nia ka hriat chu kan zawlnei te leh inlarna hmutu te thupuan hi a thleng dik thin lo hi a ni. Ram dang mi pali ai chuan Mizo tlangval pasarih an tam zawk. Kan thenawmna han suah sual tukhum pawn lu kawlh dan em em hi chu a ti tur hriat loh thlak hi ka tia an fanu in sawn a pai a keimah mi rawn puh thla ve reuh a mahse sang hi 25 te ni tawh sia ni ve thei tho. Case hlui kha nupui a nei ve a, zei leh awm mai mai. An pa hriat miah loin vawi thum a tih tlak sak thei. Kan nupui te keimahni aiin an zo hmasa a, an peih tawh loh chin a thleng a nih hi chuan thlung mai rawh. An monu kha a rilru zauin an fel leh awm mai mai. A chhungkaw pa ber chu sawi loh. An awmpui vaipa thlengin dawh sak vek. Ui, vawiin thli thawt nasat zia chuan nei teh deuh tan phei chuan saruak ka chhuah ngam a ni lo ang. A phe hleuh hleuh mai a. Min rel chiam zel su aw. Aw tukinah hianin kan tho ve chiah a hmai te ka phih a hmun te ka phiat a chuanin hei thawmhnaw ka pho a umm aw chu vel chu chanchin ka rawn update zel dawn nia. Nuthlawi hi mi hi in ti fo mai a, min hmuhsit nan nuthlawi tih tawngkam hi in hmang fo bawk a. Mi fate chuan duh vanga thlawi an ni lo pawh a ni thei mahse kei chu ka duh thlan na nia maw a chhan chu neih tet a bur a kar a zan lama hman tlak bawk si loh inchhungkhur a tangkai bawk si lo hi chu hmangaih reng hi har ve sin maw nuthlawi nuthlawi intia mi in hmu si ta dik taka sawi chuan nula tam tak ai hian kan la thianghlim zawk asin. Kei phei chu ka dawh khat te nia. Chutiang bawkin hmeichhe thenkhat ho hian mipa hi a nei te nei te ti ti thla ve ringawt zel suh. Nangmahni in lo nei var zawk pawh ni ve thei a. Chuvang chuan in hmangaih tlang ang u. Mi fate sawn pah hi tawng pawng hmuh sit nghal ringawt zel suh u. Nuam in tih lak loh laiin in phawi hman dawn bik a mi. Mahni hi inbih chian zel tur. Mut a va har ve. Ka hruk a za neuh neuh a. Naupang an insual nasa deuh aniang. Pak thei ka ti. Ka group siamah mi kan admin ve chu a, keimah zawk min remove daih a. In rawn inla thu ringawt a, khatiang ang group siamah te a creator hi zahna te hi nei. Aw tun thla February 2025 atang khan Positive Women Network Mizoram ah hian ka thawk chen a. Positive Women Network Mizoram ah hian staff 35 chuang kan awm a, positive leh positive lo hi kan thawk ho vek a. Tin ah Positive Women Network Mizoram kan tih hianin hmeichhia chauh maw kan ti thin a, a ni lo a, mipa te pawh kan buaipui a, tin naupang thlengin putar putar an nih pawh kan buaipui vek a, ah tin kan hnathawh dan tlangpui hi kan sawi ang a, ah thatin hianin ih list thar kan dawng thin a ni, list tharah chuanin ih newly positive thar an rawn awm a, tin list an awm a, LFU an awm a, viral load an awm a, kha kha chu ka sawi fiah nghal vek thei lo a, aw ART center paruk atang khanin kan dawng ta khami list kha staff 35 chuan list inang lo vek mihring inang lo vek kha kan dawng ta a ni chuan chumi chu keimah hian tun thla mi 800 ka dawng ta a ni khami kha ka follow up an ngai ta a entir nan thenkhat chu kan be tlang thei lo a an vengah te va kal chilh a ih eng nge an mahni na va kal chilh te an ngai thin a ih tin harsatna neuh neuh nei te eng eng emawni vang a rawn kal thei lo te an awm a viral load te pawh inah te kan va test sak thin a ah chu chu kan hnathawh dan tlangpui hi a nia tin a ka han sawi la duh bawk pakhat te chu ART hi ah keimahni hian ART outlet tih kan nihna ang hian ART damdawi kan hriat thiam lah chuan ART damdawi ah kha kan pe chhuak ve thei a entir nan hei ICTC ah ka kal hreh lutuk a thisen ka test hreh lutuk a tih hi an awm ve a ni khang ah kha chuan keimahni office ah hianin a rawn kal thei a a rawn test tir thei a tin ART te pawh kan lo pe thei a khami kha an lak chhunzawm zel duh phei chuan khami kha ih kan lo buaipui thei a ni khatiang kawng kha kan lo kawh hmuh thei a tin ka lo ei lo rei tawh a ka ei leh duh e an ti nih pawn kawng kha kan dap chak ve thei a tin hei chhan hrang hrang avangin damdawi te hi eng nge thenkhat tan chuan kalna te hi hau tak ve a ni chhungkua dinhmun te a lo inang lo a khami vang khan a harsa ve thin a khang te kha kan buaipui thei a ti mai ang damdawi damdawi a neih loh hi kan hlau ber a chuvang chuan a neihna tur kawng kha kan dap thin ta a ni. Chumi chu a ni a tin hei ih ka thawhpui te pawh hi hriat in nei nual anga mi 35 lai kan thawk a ih hemi te pawh hi kan vai hian kan biak thei a confidential kan ngai pawimawh em em a a thawk ho hian tu tunge heta mi kan hmel hriat pawh kha alo positive a nih chuan kan sawi chhuah sak duh miah lo a leh a thil thiang lo a nia kha kha chu HIV field a thawk chuan kan hre vek a chutiang chu a ni a. Confidential hi kan ngai pawimawh em em a, a chumi chu ka in test ve duh a mahse ICTC ka kal hreh bawk si a tih te in lo awm a nih chuan ka thawhpui te an hmelhriat in lo nei a, a maw keimah thlengin kan biak thei a ni tih kha aw in lamah te pawh khanin kan kal chilh thei hei khatiang ang kha chu test tur ang kha chuan kan kal chilh thei a amaherawh chu damdawi in lama han inpek tak hi chu kan ti lutuk lo a hei a hmuna rawn lak theih hram kha chu kan ti thin ta mahse in test lampang hi chu tlemin a lo sensitive deuh avang hianin leh confidential thil a nih vang hian in lamah te kan kal chilh thei. Condom hman a chang hre rawh u. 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 U Tesi rel ila a chi loh chhan chu maw a lo hre leh vek dawn a, chi loh monu te rel chu maw a hlawm tuk kan monu chu maw ṭim hrep mai ang chu. Nuthlawi nei hlui pakhat pawh kha a chuang bang lo tam deuh tawh aniang. Keu hrep hmasak phawt lo chuan a kuah hmu thei lo. Pa pakhat pawh kha a serh tan ve a ni. An lo tan bul ta deuh nge ni? Inah khan a haw a, an nu kha a hmuh a, an nu khan lungawi lo zet in Aww pa a an va duh am ve mawle ka chan ve tur reng reng an dah ban loh hi a kawrawng lo. An pa khan nei te leh awm mai mai an nuihna chi kawi te phelh sak ve a pa a pathum zingah hian khawi ber hi nge ka hman dawn a ti. Mihring kan nih chhung hi chuan vanduaina leh beidawnna ten min tlak buak chang a lo awm lo thei lo va, nimahsela chung hun kan tawn lai chuan inngaihtuah ngut ngut lovin thawveng taka hur hi a hrisel zawk a ni. Ka sawi zo hman. Followers te tana thu lawmawm em em followers lo te tana thu lawmawm em em bawk chu ah hi guys tih hi kei aia ti no thiam in awm chuan ih no tih ber in video hi ka screen record anga in rawn thawn ang. Hi guys! Discount kan nei dawn a tih vel kher khan in rawn tih a ngai bawk aw. Chuta ka tih dan zir thiam ber video a eh ka rawn post a ka tih dan hi lo zir thiam ber in kan dawr a Zara perfume a duh ber pakhat a thlang a chuan pahnihna hian Biodance collagen mask a dawng a pathumna hian lipstick a duh ber pakhat a thlang bawk ang. Chu chu in za vaiin in lo tel thei a, mipa pawh hmeichhia pawh in tih dan tur chu hei heti zawng hi a ni e. Hi guys! Um, ka naupang tiat atangin Varzin ngeiin pasal ka nei ang ka lo ti thin a. Mahse hei Kan hur hma ta deuh nge. Kan puitlin thei ta lo chu nia. Ah. Tunlaiah business te sang tawh a. Experience nei nge nge hi chu kan lo to. Ka kal dawn Happy Valentine's Day. Nalh chu ka inti viau na mahse kan han ngaihtuah maw vai mithian a kal tur ka ang reuh tak nih chu hria Ma, zanin zanin chu ka rui tlat mai ngaidam ru sorry lutuk year chauh nia. Chu. Thil pek Valentine's Day lo nih tak avanga eng nge thil pek man to pui pui chocolate man to pui pui pangpar man to pui pui va in pek kher tura ngaihna hi eh keimah chuanin a tul ka ti lem lo. Aw ti tawp mai teh ang bialnu pawh lo nei ila ka pe teuh lo. Tunah ka zai lai kan lo record ang. Ka pa reng peih peih reng em tawng kam che. Umm ka rawn chhak chhuak dawn e ve a. Ha na ti a in dem fo hi ka tan fin natna. Chutah a thing ka thing ka rinna kan buai ve ngai lo val vi lo lep a. Lemruata nen kan bawr zai tin het a. Kan hlim kan zai dawr em hi. Thei ka ring lo chu dawr em hi. Kan hlem a nem lo a mi hek sa. A nih loh chuan lo sa vak dawn chu. An ti in tum naupang zawk sawn hnu luh. Hei rawng hin su, lawmna u min hrilh in tu leh pa hun a lem chhahna zawngin nin nu leh pa an la dam ang. Beisei nen an zawt dawn, an sul min pawl an ti apiang hmuh tur a tam. Hetah, khitah, sawtah pawh sawn, hetah, khitah, sawtah pawh sawn. Duh chuan Huskers pawh ka lei thei, Granger, Lester leh dan te ka homies te ni ka hrilh ang. He lam pum thar chu enge below average an ti tawh tun ang laiah phei chuan eng vak mah tih thei tawh lo hei hian hemi degree hianin Khami degree ti tur khan eng vak mah tih thei nei lo zawk lo maw BA sawi sa BA te kan pass ve tawh a.